Milar ni hi chuan kentel anga ve hrimhrima Khovela footballer ropui ber pakhat Lionel Messi po hi football field chunga mai nelawin khelmual pona po hian mitanga event ron ani hian karnal tak te tomthoman to tak le private jet te aneya chumi mai baka $1 million sari sat man in anei bok chung zong baka chuan a in hnai boruka hian thlona engchi ma thlotlang phal ani lo bok ani Milar tam tak omma sila hetianga anin hnaya thlona thlotlang phal lo hi chu soitur an tam om lowe masila he Argentine star Messi a in hnaya hi chuan thlona engchi ma thlotlang phal sak an ni lowa a chan enge ni ta angle a chan toite kan soidon chuan aumna hmun hi ani ti ila kan soi kim berang aumna hmun hian azir em ani kumsom thum pani mi Messi in hi eco-friendly in ni in gava muna ani a he gava mun hi Barcelona thlona tummun atanga kilometer som vera hla ani Messi in omna hian gava lam hoi zonga thlona ranway siam po ti tir thelo phain chumi mai baka thlona hrim chu thlotlang phal ani lo bok ani hetia landan mai hi chuan Messi hian rem chan lona a hlen nem hle ni in arin theya alar wangte athiamna le hausakna wangte ya hetianga ti hi ani in lorin ma in chana diktak lo soidon ta ila hetia thlotlang phal lo vela hian Messi hian in rolna anei hau lo thunga an thlotlang theilo chan jok chu Spanish hodan siam wang jok hi ani a Messi in omna lai vel hi environmental law ina aven himna satna hmun ani a an in hi chumi bial chunga om chu ani an dan siam pakhata chuan noise level thilrik rinzong te'na atela thlona hi thlotlang phalsak ani lo chan jok chu an rik rin thei em wang ani a chu chuna bul hnai vela ramsa le nung cha cheng te ati buai an hlo wang ani chu wang chuan Messi in bul hnaya airport Elpet airport an ti po hi Messi in omna lam hoi zonga runway siam bel phalsak ani lawa an dana chuan thlona reng chu an thlo chhuwa don chuan tuipui lam hoin tuipui lam zona an thlok chuak tur ani a thiar kar kam vela thlo kol po phal ani lo hrim ani hemi ani awang hian Messi le achungda hian an theina wang po ni lowin an van nei wang zokin anin bul naya thlona engma thlotlang phal ani lo hrim ani thlotlang hi mun tam taka po khap alo ni ve to thina ram nuai ven himna hmuna chuan thlotlang phal ani lo ti kan soi to a chumi mai baka thilhlu malai thilhlu heng heritage site kan ti ate chumi mai baka ram hruai tu in Indianan White House chunga te po hian thlona hi thlotlang phal ani thin lo hlom ani Messi chau hi hetiang ven himna nei hi ani lawa tuna hian thlonai na thlotlang theilo an phal lo na mun thren khatte kan ho le don ani boundaries water medisada mun hi chutiang mun pakhat thloi na thlotlang theilo mun chu ani a he mun hi 1 million acre vela zau ni in ramngo ani a US Forest Service chuan uluk takin ven himna akal pui reng ani heram tua hi US ya po sanghaman nan te luikal nan te le trekking anei na mun ber pakhat ani a glacier lake te metamorphic rock te le microfossils te po he muna hian an bok ani Windsor Castle he UK muna in sakhi 11th century vela lal inatana siam kha ani a he in hi William the Conqueror sakha ani nge lal inatana fanchui zel ni in mun moi le mun nuam tak mai khojin hip tak mai ani boka achunga hian thlotlang phal ani lo bok ani Machu Picchu Manlai thil siam makle larber pol ani a chumi awang chuan Peru ram lam ho tu te po in ris langam lawin he World Heritage Site chunga hian thlotlang an phal lo ani he dan hi kumsang le paru katanga mantran kha ani Tibet mun dang ang bok ani kan lo ring mai theya nima sala he mun ve thung ero hi chu achunga chuang te himna atana siam zok ani a hi Khovela tlang sang ber Himalayan tlang te chunga hian chhum atam thei hle a thlona in rik room thila engpo lo tok ta sila emergency a tummeina tur he hmuna hian lo awangin he hmuna thlotlang hi phal ani lo ani nima sela
than thlok tlang ta sui tur ero anom fo tho bok Finland he Finland mun hi khovela mi cheng te hlimna ber ram ani a chan pakhat om thei chu thlawna rebeng cheng an hriat ngai lo wang po ani mai the aram pumpui ero hi chu ani bik lova nuclear sim te oil lei chuna vel te ero hi chu thlawna ya tlaw pu ve reng tho ani Andorra Spain le France ram in kara ram zero te Andorra ram hi khovela airport nei lo ram lian ber ani a helipad ero pathum anei ve Monaco he Western Europe rama brambial tero te a hian airport nilawin helipad lam an nei ve boka an ram hnaya hian European ram lian tak tak te anom threuh awangin an ni ram hian airport anum mo vak lo po ani ma na Vatican City khovela ram te ber ni ma sela hosa tak si te hian mundanga zin an du chuan basin emor rom an pan mei angai ani a chan chu airport an nei lo tlat ni ma sela boina em tura om hran chuang lova a chan chu rom ram chunga tho a wang ani aram hi ate hrimhrima airport handa na chi ani lo boka Disneyland ti ai po hian he Vatican City hi ate zok ani chuan Disneyland pahnih USA a mi te khu no fly zone ve ni in thlawna tlang phal an ni lo bok ole kha tunruma kanin ho theite an ni a Messi in chunga thlawna a thlaw tlang thei lo chan te mun hrang thlaw tlang an phalo na hun te le airport ram nei lo te karen kuala into the chung alom thu kan so ye